kum sang khaza kwa som kwa pani ania me chela no panglam chu tukvera dak anu chapa natnana tak suala boksop mekina akhal thin atois longlem an in hnung lam pula lo lang chu amu aunau pa tois lak tum chuan abe ngala mase engeni siat lo thil chak tak mai chuan tuya chuan apot lut me cheno pang chu tuya tanga chua tum chuan thei top chuin atala pul ko tlanga me che pakhat ding chu amu chunu chuan akutaron chia ron chan tum ni om takani me cheno pang chu ain hleu chuak chawa pul ko tlanga ding nu kut chu banatum mase tuipona ada chua chuan me chia chu alo bodai ti chuan anau tois chu la ka tum le a anau tois ala chia tia chuan thil engemaw chuan tui chunga chuan apot lut me cheno pang chu amang ang tranpui tu kawatuma ma se tui chunga chuan po lu zel ani si anu reilo te a chuan me cheno pang chu are maka pul chunga po chuan mu tur aom tareng reng lo mai tun hun ania walar chung kwa te chu ina chuan an lut paber rei chuan atak salama harsat na ne wangin baseball chu achol san an chung kwa chuan inson ngai lowa an khosak reng thei to na tur inan zongani in chu broker en pui man lak chau ching po ni chuang lo chuan a en puya walar chung kwa chuan in chu an ngai na te chiam lo voina tan chuan mundang en le photang u an tia cheng sanga po lak sak bel chuang lowa if chuan motor chu akhala rei chuan in zot lai pakhat chu a mufu chumi zona ding tur chuan ati ngal in chu an han en kwal vel ngala in hnung lama pool om an mu chuan rei chu a him khop mai swimming pool om tel in chu adu thu samani rele if te chuan pool chu an han en dika chumi nu chuan if chuan in chung lam ien veila atia rei chuan pool chunga baseball lo om chu amu chartumin a chingchingal a chartum na lama a che suala tuya chuan atla tui chunga tlak lu taka chuan baseball a khel lai hun te chu a he chuak ruma afapa iliat chuan apa chu amu tranpui tu kawin atlan ngal rei chu an chan chuak thei afanu easy po chuan rei chu aron pui ve bok if chuan rei chu damdoina hruaya doctor chuan rei chu taksa soi thin turin aloti pangai le risel takai om du ni chuan I taksa ti che tamla itana thaberang atia damdoin pindanan chuasan chuan rei chuan in swimming pool chom ngei kha kaleidu atia pool ka ngai na chu thusan ni se water therapy lakna na thadona ni atia in pakhata an om nge thei to dona wang chuan if chu a hlim khop mai walar chung kwa te chuan thutluk nan siam wata ina chuan arang lamin anin son lut ngal if chuan na tharaneya izile eliat te po chuan an school lu na an son ve an school tharle na tharti vel chu engtika nge kan kalsan leng ti ngai tua buai ngai don talo inan ho khom nu chuan walar chung kwa te chuan pul chu antifaya izi chuan anule pat hna chuan papakhatin swim team a min tel vea kalo pomin ka tel ve ta ni atia rei chuan afanu chu ka chuang khop mai che ati chuti rualin pul tui pai na chu azena thil engemo hian rei kut chu aron ata rei chuan akut chu ala chuak le wat if le fa te chu an mang ang khop mai rei chu an pan ngal chuti rual chuan tui che pai na tang chuan thil dum chu aron chuak pul en kol tu chu an kawa pul chu endik turin anti chu pulan endik nu chuan pul chu spring pool aloni leit noya tuite chu a hip thin aloni pul chu amai na thiang hlim top thea om zia taka chuan atla fim thin ti na ani chumi zan chuan rei chuan an bung ruwa chu aphora if chu form vel boy puin a boy mop bok if chu zan lai tui cheng tur chuan akala pula chen lai chuan an zo te mishing ngai na deuh maksak taka akhosa chu amu zo te chuan hlawani ni om tak ani mase if chuan a beng khon te chiam lo tui chu a chen san le a an zo te chu an om na thara chuan alatlang nel chi alowa angai sak mai
if chuan tui chu a cheng zela a tui chen lai chuan pul tlanga mi papakhat ding chu awa mu a tir chuan a hlawa a phuzok ma se angai tu chen nu chuan reini in asia an en chiana an hoi kwal vel chuan mi tu ma an lo omle to boxi lo a hlau khop mai chumi nu chuan pul light chu aron phezok zuka if chuan pul chu a chua sana ina let a fa te chu a en dik ngala chumi nuwa an pindana akal rei chu tui takina lo mu hil to a thoma wang chuan rei chu aron har if chuan rei nena chuan tui ka chen lai khan iron chuakem atia rei chuan ai ti in alo chang chuti lain an zo te chu pula dive na thing pheka chuan alona atira lo lang toys longlem kha pula tang chuan aron chuak lol mai zo teril ru chu ala peng ngal pulai chu a phele zok zoka atuka chuan an zo te chu abo a ngong or tuya lo lang chia chu an mu walar chung kwa te chuan an zo te chu tuya tlani an ring deu an hlau khop mai midang in zo te chu an zong kwala an en kwa lain rei chuan akut hliam lam chuan zo te ngong or chu aban in chung lama chuan akut tuam na chu a phela a hliam chu alo dam vek to ni ti a mu chuan makati khop mai chumi zan chuan if chu amang chena ti har amu manga chuan pul chu a muwa tui chunga chuan alo phar tukvera chuan adak ngal rain tuya cheng lai chu a mu atuka chuan rei chu therapy la turin akala rei taksa an enchian chuan doctor chuan makati khop mai rei lo te chungin rei taksa chu alo dam duak alo ni annu pa chuan water therapy wangani an ring rei chu a hlim khop mai pul chuan a chan puin atidam nia ain ngai ani chumini tang chuan rei chu a phur zual sawa water therapy po alana sa zual khop mai nikhat chu eliat chuan apa chu tuimin chen puiro ti na soma rei chuan smiley face chu apoi sathira aziaka eliat nena chuan kainti faizoa pula karon vom lutang ati eliat chuan pula chuan apa chu alo ngak tui chunga chuan a thua chuti line coin chu tuya ron pailu ani apa chu aron kalto nia ngain ading ngala ma se tuma mulo eliat chuan makati viawa a goggles chu avua coins chu pul chuata chuan azong chuti line coins tam tak chu ron vom lu ani pakhat chu tuipai na chunga chuan atla eliat chuan o ria o chuan a mingin a ron ko an hoi chawa pul kama mei cheding chu a mu chu mei chia betur chuan a chuaka ma se tuipon a thlen chuan tuma a mule boxi lo eliat chuan a hlau tan ta khop mai izin min ti thaya tumani ti in ain shil mol mola tui chen chu a chun zom zel dive na thing phek noya chuan ain hleu phei chuti line thil ridup dup thom chu asia nuai lama tanga an hoi chho chuan thing pheka chuan tuema an zuang ani ti chu a chiang reng eliat chuan tunge ti entuma an ban thut chuan tuma an lo omle silo eliat chuan me chelano panglam o chu skimmer plate atang chuan aron chuakin a ria chu me chia chuan Rebecca ni thu chu asoi eliat chuan skimmer plate chunga toys chu abana chuti rualin kut chuan aron man thut mai eliat chu apot ngal chiama eliat lau chu a auna sakhop mai skimmer plate chunga chuan mishing ni om tak chu a mu ina tlan lutin anu nena ashil ngal anu chuan pul chu an endik vea mi tuma rin hlel om ang po a mulo rei nena chuan afa pathil ton chu ashil rei la chuan eliat chuan lema chang mai mai aniang thiana nei lo ema ngai saktu mamoni kha atiliam maya walar chungkwa te chu skulan kala eliat baseball training nei an va troi om ani rei chu zirlaino pangte tan pui turle kai shwai turin aum ve team coach chuan rei nena chuan voi khatal bolron vavela atia rei chuan ole atimai bolo vuwa katum chuan anat na chu aron chuak le a chuan atlu nuaya voi khat an tilea bol chu avafu chiang kher mai
a thei to pavua ani boka a thlok thui long khop mai ama berpoin rin harsa ati hialani a chungte ifle afate chu hlimpo an hlimlo maktin an hoi ho ringot zana chuan rele if te chuan an fate chu an chu asana izi chuan Elliot nena chuan minon ti buai suang che ati skula thian chu inaleng tur chuan alo som alo ni swimming a teammate Ronin nen chuan pula chuan an cheng Ronin chuan izi nena chuan mai mi chingin pula hian minon zongro atia izi chuan challenge chu apoma mai mi ching chuan Ronin chu azong chuti lain tui chunga tangin engin nemo aron pot an men chuan tui thuk tak chunga a omani ti ain mu pul pon lang chu a omna tanga lataka om thei top chuin ain hlewa pul atang chuan ain hleu chuak lol mai pul kama chuan Ronin nen chuan an thua Ronin nena chuan nangma hi min pot thatu khaini lo atia Ronin chuan atong thamuana ike ai kher mai aniang ani lo point ishiat sualaniang tui chunga engma om hleinem atia inrin ni nia Elliot chuan izi pindan kongka chu akik pula khan thil muine yami ti in azot mase izi chuan ka mulo alo tia kanin sunle angai phange ka pe mi alo ania ati Elliot chuan pul hian min tran puya kapa po adam pha chuti rualin asang ni shim keni chungkwa hi sapelin min pelaniang ati pool party chu an buat saya Elliot chuan pula thil thleng zong chu record turin a camera a set achunga thil thleng ngai tua apadam chak lutuk angai tua boka thilrin helanei ta chuti lain if po chu pool wang chuan alo mang angin alo hlau thong ve fiau mai realtor nena chuan pool chungchang chu azota realtor chuan pool chungchang chu alo shil chu ama poina ama asiat ngai bik lo ani he inalo khosam masato te khan pool hi an ngai na lawa achan po mana me cheno pang atahlum toni ati if chuan me cheming chu Rebecca niem atia azo le taka chuan realtor chuan thilthleng a omani ti a hrechiang ta Ray chuan no pang pakhat chu alo pungpuluta pula chuan anin fiam chuti lain pul tui pai na tang chuan thildum chu aron chuak Rayaka chuan aron lut Ray chu ram huai na lu khungngal apung pulut no pang chu tuya chuan tlak hlum tir atum Elliot chuan engkimalo mu anu chu ko ngal vata vani thak takin no pang nu le pa te chuan thubuayan siam saklo an lung chu a oi vaklo ma se Ray chu a cheswal palnia an ngai lu isak chu thil then nu chuan Ray chu a thodeu shoka a khu borin thil tui ril dum chu a khu chuak if chuan a pasal chu amutha dam tira thil thenga wang chuan an chungkwa chu mi ten an hlauron ti deu if chuan pool chungchang chu amai na zir chianga an inle pool vel chanchin inziana chu amu min lo bo to thina ni ti thu te chu a inziak vek ke chu azong chuaka ani chu Rebecca nu ani ke nena chuan Rebecca kha pula tlak ma khan achunga engthil chiange thlengti in azot ke chuan pool chu damna tuyani thindan chu asoi chuak mase chu pool chuan meti dam thina wangin phutlet anei vea tui chu pa ngai taka a om reng thenan tuemo chu ain hlan angai ani midang ati dam sel thenan midang nun na hlan angai ani ke chuan afanu chu afapa khumbeta damlo ti damnan alo hlan alo ni atira me cheno pangkhani e chuti rual chuan ke chu aron khu chiama if chuan ke ka tanga thil tui dum ron chuak chu amu in chunga fountain po chu adum vek chuti lain Ray chu ain buala aum dan chu adang lam viau avein te chu adumina ron pong trola amita tang chuan thildum aron chuak bok Elliot chuan zo temiau ri chu asia pula chuan akala pula chuan tui chu alo khatle vek to flamingo lem lang thei chu an ena chuti rual chuan pula chuan atlalut chia tia pul chu amaina ronin khara
izi chuan pool kharna in her chu avadang mase achak tok lo adang thelo if aron thleng ve if chuan aron tran puya annu fa thei to pan chua nu chuan pool in khar tur chu anti top theita izi chu tran pui tu zong in atlana ifero tuya zuang lutin iliat chu azong mase fapa chu amu zolo tuin noya chuan thil duma muwa if chuan a khwai sen na zong zong a som khoma pool chung thima chuan ain hleu athuk laya chuan iliat chu amu tuya tang chuan hroi chua tum ngal mase pula an lo hlan to te chuan an ron potlet if chuan thei to pachua atal chuak thei ta ram mase athim em awangin chuana amu thei ta lo ani Rebecca chu aron lang Elliot smiling coin kha aron keng smiling coin chu atha top if chuan chung zonga in hleu chholovin noi zong in a chukani ti chu ain shevat if chuan tha eng chu amua afapa chu tuya tang chuan ala chuak theita Elliot oma chuan an nema afapa chu chan himatum izi chuan tui bua chu arapa ana lawangin atlu dar thlang ke chuan akut chu atpal ti chuan thom mak tak an sia apa an zung ngal apa chu ramhoi lu khung anga omin amu re chuan izi chu amana tuya chuan hlanatum mase izi chuan apa chu alo beilet kutathak if le iliat te amu chuan re chu pona chuak vea if chu avabe re shiat mi alovin izi chu re hnunga bet kengin aloding izi chuan apa chu avua if chu atha ngal if chuan apasal nena chuan kan pa ngai le done atia Elliot po aron har chuak ve an chung kwa chuan in chua san le chu andu chuti line re chuan pula chuan thildum chu ahmu re chuan ram huaina zui lo nan damna tuya alawin chia to wangin tuemo chu anin hlana ngai ani ti asia re chuan aril ru siam fela thildum lampan chuan ain hleu ama chu ain hlanta an chunga thil thalo thleng viau na chungin if le afa te chuan ina chen zui zel chu andu ta tuma chu tui wanga atur tu anni to lo anduni if le Elliot le easy te chuan pul chu an chil tir tadai tuiron chik chua rang a to lo nana anti ani